Zahlira le Tlangpela po chu dai hnai awak turin kot chualam pan chuan an in zui chuak meka kot chuan thlen chuan vaibel zuk te siamin an thu chawl ta a vaibel bengkhat an la zo man lo deuh ti chuan lalfanu zampui le athian nu than thuami po chu thingphur tur chuan an ron in zui nak boka Thingsen mi Kawl Tlangpela bung somli palina ziak tu Tmàwll than thuami lo thleng chuan min ngak rei to em oi zam thiani wang vek nga ngai kanom chu ti in anui lui pa har hara zampui la chuan lo phathua in kanun lamin zartir zetani kha man mo ruk vena kalain kunguri la arit ve to boxi nen kama theingang lo ani tia lo tui ni ve zavin dingmong to lem lo chuan an tumram pan chuan an liam ta dia thing tha lo an be se wangin hladeu ma se tuitai kor liam lama fa le thil thring ro tam ti ringin chulam chuan panta a an duang thingero alo la om ngei renge Tlangpela chu han hoi kual thuaka an pi mual lalutuk si lawa thing na hring nei to lo malpui tiat vel tur chu mu fuin than thuami chu ko thuaya thing chuan ko mu pa hian so fa thing ding ro ni tlataka hriat chu thuami hiwa bel chiang ang miang thlang dewa khuan thil thring ni om tak malpui tiat don tho oma khu zalira le zampuin zubel chiang thung se mani chanpual fom zo kong tluanga kho chuak le zungila kan nula te voi tham tal kan fom lo chuan a chi nang le ho thuami kalang le ti in thuam thiani bana chuan kaina kalpui ta naka an thing fom na tur ve pan chuan chhaklam le thlang dewa chuan anin then ta phoka zahlira point ma hruain an thing fom tur om na chuan zuk thlenga a hran pa ki po ngai lo hian chu thing ro tlukar chu thing dang zara alo in kham kai lek chu ni in zampui khalai mun rem zol laia khan lo in ngatla akam tu thing zar khu ka su hloyenge ti le thlang lama chuk chu rual zata zampuin ngai la zata mel chunga zufim khurla o ati ria wang chuan mit siai sakin anui pa varvara karlova an thing fom chu tan zungin a fak tok te an tan nu chuan a ler le atang ho chu zalira phal lo chung zampui chuan a lo hloi ve tang boka a thing tan sa the khom zunga zo trap to ti chuan zampui thing tang hloi chu cha sualin an thing om na thlang lama chuan na tol thata phut maya ranglu tu ka zalira po chu tleng thazot zotin thing bul zola zampui top thut chu su thoi thuaka zampui la lo la ding het man hek su atlu tur pharvel chuan zalira puan ven tlang phe chu vuan man tok chi hian a sira chuan a pai phei noka a puan ven tlak lawadom trui chung chuan anom na sir lok chete a lo zol da pa chuan zampui chuan hnuai zo ka tangin a chunga zalira chu bok ta vung mai le inaem zampui ati chuan nalawe khoi keng deuh te ka tho thei don leinem holo ti hriat zeta zampui nui varvar chunga anam na chuan zalir chu chona pe ni mo tlema om dan chu siam rem hretin zampui chuama ma chon zong chuan a kuai hara sawa in maton chuan an in entaran mai tho tamai lo chuan chu ti an tluk muna chuan ti zui sapin anin du na le mai na chu soi mai ba ka che zialan tir selin tu dang leng dangan ngai bik lo har chuak thut ni om shim hian zampui chuan kuhlir tuna tan chuan tok ri te se nakina abu puin kala chhop zok don chenia vapul changchui ton thei to kha ati zoi sapa zampuin hetianga rot mai chan po hi an pangtilum hanin nok vel wanga zalira omdan lo danglam le ta chu hai hau silova ama ngei poin in thunun zolovin om le mayang ti a hlau thong tlatatin ni zalira la chuan thla mai la tum lo mel view sia zampui tak sarem lai le om bora chuan ala truan miel mai si
a oma chul du tok tamai lo chuan a taksa chuan be sei nei ti hriat zet hian zampui chu a hrawm na sawt ta viau mai ma se chuta tak chuan har chuak zokin e khai zampui I thote takang khai ikianga chuan ril rufim ka pulei theidon hleine mo tinua nuwa chung chuan a tho tange nge a tho kang chi zampui ron tho ve tur chu lo pui vatin zampui puan bi langet si lo chuan tho san ta khodang hoilek lo chuan zampui malwong kham khok sai su ang mai hanin tung thiang rual mai chu mel tlok tloka moi tok tak chutia anin mel nu chuan zalira chuan nai thutin han chul ruak ruaka an taksala adanglam tol tol mai bok nen nasataka in beng dai chung chuan zampui kere ka tanga mal pui thlenga chul chhopa chuan avai hian kata tuma khoile chul ve ka phal ngai lawang ti supin puan tla chu chhar saka bi thatir mol mol pa chuan han hui de upap bok nen zampui la in hrathiam takin ita vekani hi tuna tan chuan du tok hriang miang ngen ti ti chuan ati chuak sapa an thing khoi lai chu khoi zom le ngal zatin zahlira chu atang rungei mai engma khalo khoi ve to su min lo thlir top lo zampui ti le palom zongin kein sum boi pe to hau lawania fiam thu ti tak zeta ti chuan zampui chuan lei chu khum zo pa chuan anui ra ra a ner khum nak nak chung chuan a buta ngat mai zahlira thing e sa chu lo da khom ve zung zunga chet pel le hlawin a fim khurna samai boka an thing tan sa ane zo meu chuan zahlira chu thlan hian a bual hu zui mai renga ichak ti hi chu ka hrefowa heti min tha hrui nga ti ro ka lo hrangai lo ti in zampui chuan a fak vel luama zahlira chuan ka chak lo niang chu nang nula om nem po hne lovin wal thankin kan tho ko lu mai alom le nui vur vur pa in zahlira chuan a fiam le zuka ama a chak lama thing chek ri kau kau thom po chuan hretalo an han ngai tu chiang chule tan zo kong tluanga ek tura Tlangpela rotna khan hre chuak ta chi an ni la inan lo eksin ngal vek mai si nen zahlira ti ngai na hrelo chuan zampui puan bi lai chuwa keu thutin amal vong la mai le mumru tal mai chu me zo pa hian hei wang vek hi ani lungrun kalla vatol thule mai te an ti chuak zet chuan nui dun tlor tlora chutia nui thom chu hria in chaklama thuam hria ni poina ron aw talang la nge o pe to kan phur kan thonanga kan ron chho ngala ni mai ti in zampui chuan chang le zata zampui phur chu thon zung zung in zahlira po chuan thing ro tlon lian thanel nol tak chu pu in a thing put mora chuan zampui hrei pui chu chek burwa boka rei thang lovin kong tluang pa ngai chuan po ta thuai mai ani kong an chuwa chuan than thuami phur thon sa diam le abul mai thing fom sa phur thum vel zet tur le Tlangpela thing put tur fa thing ro pil khel chang thafal mai chuan muzui zata ehe konga in lo in chop fel vek to elo zampui chuan ati hlia ya zam thiani chui ti mak mai konga hian kan main kan tol thasa veka in ron chop chho ve do ne moti line in re tawang wang sia kha I khel kha wa ber na sa ve enti ziang ani ti in than thuami chu nui ru tet teta ka thing tang hloi ka tol thu lo ka tol thu pala lo mole ka thing tang hloi ka tol thu pala lo mole ka tleng thui phian le nga la na thel tlan salo viau se chuan kana salo khopang chu zampui chuan alo tinang nanga kha hlirnok ikiu le khup chia ber poshuta nangni pani hi leidai akak puin lo lon te ni mai lo mo Tlangpela nui du hau lawa ron ti chuan zampui chuan zahlira chuwa mel zokin zahlira la in chan zai reng rel si lo zampui bok chuan Tlangpela chutin woi chung hian isual mai tlang tin pel
min ka tol thu ti po a i thian hian min lo man bet lo phei se chu khu ka tleng thlape kang chu atile thlak ka han fia mai che ni kha he pa lellul hian min lo khe war khal pu kang chati ka hlo wang ania alati zui shrama zahlira mitla chuan zampui mal mum war thiang rual mai le atopa angopui mun chu aron lang zoka angai tu ringot po in danglam le maidona in ria in thuami in phurla muangchang in calcium ang umiang kan reiluat zongin in pa lo mang angange tile kal tura in her chua rual zata oi tu kan pa mo mai thin hian ku hli ratak hi chu than thuamina ti barbar lai chuan kong ko chak lam zun khum per sur khop hian zahli ra chu lo zung kho to peka fim khur taka zampui pasal nei hun tur vel sei chung zel chuan tui tai lui chuan dai le ta karlova mual rot chuan chuang chuak to mai don ani thing phur thum lai turan da sa wang le an thing phura that em boka wang chuan an hlim hle mai cha chhun fa khun vela chuan kho chung lu tin tlangpela le zahlira po chuan an ma ni in lam chuan pan tlanga zahlira thing put le ra zampui rei pui in thiat wau mai po chuan lo mang hil dai chuni in tuala thing ke uri thaka hriat chuan lalnu chua chuak thuaya afanu ha biang tai tek mai chunui varavarin chemte i haim lo thu chola i thing phur thar chu ke man ka lo khon chokang che ti in zampui mel lim sar mai chu lo chon thuaya kanu ka ha lo ania ke man ka lo khon ange ngur pui chuan lo tia lalnu ching pui chuan thing chu khon mol pa in ama hria tham lek chuan a phun mola afanu thing phur that zia le antan na haran lak dan vel atang chuan a thinglen zong tur ne na han ngai tu nepa ani ang mei chetha mai chuan chu tiang chuatlin don hau lo ti a hria chu tiang ai tu na man mek lai chuan a fanurit kam chu chhar sak zawin chemte i sei pui ka va mulo em i thei ngil mai te hi ni lo mo ti in a fanu chuamel ha a thei ngil la lo ve cha chhun bar zo voi le lok kan tum sia le zo lo tlem kan nei box si nen thingkara fim khur takin kan thol tamai khania ti inamit meng chu hnuai deuh raya cha chhun chu bar sokin than thuami som tur chuan a chuak ngal vara a sei pui za chewan hon tak chu lampa adu fomani than thuami hril chuan ani la chu zazet hian lo nui or mai si fawang top ma hrat si khom dan nom lai tak chuan zan khat chu khon bol upa thang ruwe le pasal tha do ru ma chuan lal in an pan meka lal in kai tren an thlen chuan upa thang ruwe chuan lu a han dil lawa lo lut ro engti zia kan upa la ni rengin chutia mi sang nga lo lu i han dil ran panga chuni khai a pasal tha do ru ma te lol po chu ti in lal nu chuan alo chhon soka upadang ta chuan kai ma chu an ni boka lal chung ko point zan ria bar kham hlotin an choi na vel po an la ti fel lova zahlira palai te an lu ma kha nui hokhok thom hria in lal chung ko in ngei mel zet chuan fakril runap napa an nui thom hriat chueng dang vak ni lovin sai ngur te tlumber thang lura pui ro chuani au ngur zami rai ap treu to si le sang lur nu chu por to nen chola he atinul rawa ani ngur zami chuan taya nau paina le chopaina in ang hleinem ti in chang thave maya thang lur la ngoi du si lo ma se puar chu pum thawalom alati zui shrama ngur zami nui zadeu si chu chahak deuh that khop chuan a khu barbara thang lura chal chu ri fokin anu ching pui chuan mau ken lai chuan a khong hi alo ni a chal tuai vut a thau nulin thang lura po a phun zui nunga
ala at zia an han ngai tua pa ber chu zazeta ron nui chuak khokhokin midang point ron zom tlir in an vai mai chuan an nui zo ta vek mai lo ni in mel chiat lai kan ron nang sia kan dam rei don ani mo ti nui var chung chuan palai te po chuan thut nan ko mu lam chupanin thut munan rem sat sata chutia in leng an nei tak sia chuan zampui le anu chuan an choi na chu seng fel sok sokin tui hun na bula chuan sai ngura a ha kher mul chung hian a lo ding on tuya anupui le anau om dan chu ari lo hian a nui suk suka thanglura hian a ngur zami hi angai na in a pian puyang mak hian a en la taka a zakange ti lam chungai tu phak mul lo ani mani chung ku chau po chu ti takai nui tak tlor ni kan lalte chung hi chu in om mang take upathang ruan ti lai chuan lalpa chuan khai kan thanglu rozet hi zong tarlam fan fing du ngai ti te chu dik lo chia wani don hi a unguri chaile tapekani kha ka chailo o a he e mani kha alaron ti tak dewa a u saya chuan fapa sang luranen chuan pona kai chuakin then om nai waya avalu pui tak ngot kha ka upa tele pasal tha te meu tun hun lo chuang kai ta chu thil thalo lama om chu ni em long chumo lalpa than sang a chuan ti bowa lalpa hi upa in kumpoi na delve khat ta boka engema chang chuan thu vuak thlak hi mak ti chang an nei thin reng ani lalpa engpoi dang om lo e zalu ta ban em ba chum su ti ini fanu nei chun zampui hi kan pasal tha zli ratan kan rondil chom mai che ni hi keinia kar mei thai fa le ngal lalpoi kan sei em lawang chumo ti in thumor hongin upathang roe chuan an kalchan chupe hel boi lovina theta pasal tha doru ma point lo tui ni zatin ni elalpa kan phu lo le chawrual ni ma sula mangai nei naramri kham tamyo hek lo le in khongai na sang ber ma chuanin kan local ve chom tamaya ni hi a han ti zom char boka lalnu ching puero fing takin angoi ngarmaya afanu zampui le ngur zami po thenom naya kaltur chuan anin zui chuak zata lalnu ching pui hi chuan afanu in zahli ra buai pui dan hi a hrer deuh tlat mai lalpa chuan opa ngai tak hian animo keini fanu te lul hian mi in khusak dan te hi thiam mut lawang kati engpo ni se keini lo hnial le narmai thei lawani su chung kwa le ama zampui ngei po kan lo in ronin kan sei ho ve photan yang chu sayanu kan upa te chol halange andang te han ti non sak to khai ngai thain om ula ti te kan sepang chu pasal tha do ru ma phei chuan min tlo du maleka min do tamaya moti rum po ol zote a han ti luama lalpa chuan opa ngai tak hian animo keini fanu ve te lul hian mi in khosak dan te thiam mut lawang kati engponi se keini lo hnial le narngam mai la avani su chung ko le ama zampui ngei po kan lo in ronin kan lo soi ho ve photan yang chu sayanu kan upa te chola halange andang han non sak to khai ngai thain omula ti te kan sep zu yang chu pasal tha do ru ma phei chuan min tlo du maleka min do tamaya moti rum pol zote a han ti luama an kalchan tak zampui chungchang chu kalchan ti ngal der mai khai lalpa thin hi dola lowe a ram chuale ram wa lam ka chol dewe ka tia keini dai kilkar om tan chuana na zongalal in chuan kai te chu atia ti ngei lo kan that tlan wang e ngai jok te ang ti ina lo phazung sunga lalpa ani le kan trin phot tang engtik vela nge kan ron ngai chan leng cheu ti in upathang roe chu ding chuak meka
lalpa po chuan kam tha tak hian nak thai vela ni tamai se kan lo in ron khom be man tura ngai la ati ve mai boka lalpa vek chuan la thuri ula mole enge man mo vut vut chuan tur om em ni ati zom zata kan lo me lalpa nak thaya chuan kan ron ngai sak le don che unia lo chama min ho tir lo ram kan be sei boka min tir tu ten min lo ngak lel veang mang tha tak mang cheu pasal tha dawru mana ti chuan lal in chuan chua san zui ta a lalpa thu soile hoi hera chuan lom tur nge lom lo tur hria thiam haran ti hle mai han lom lo don viu ma se trong kam thalo thla la ani hau si lova han lom viu na tur poina trong kam asum tlat bok si nen aruk tak chuan zahlir ate in han loi lua chanchin han soipa chuan hupur ruang reng viu loya chuti an ti balbal lai chuan pasal tha dawru ma jok chuan Tlangpela thu hril hre chuak zokin a dik hmel fu hian a hreta boka amai ro chu tiang em thleng lo tur a chin fel thei hra me ro adu tak zetani lal ina nom chung zong lalpa tong thla dan ngai tu le chuan lalpa hian pasal tha zahlir hi mak pa ta na i tlem lo ni ta ber hian a hra hiala han ti ngai na takla a hre chuang der si lo a tranero anaru hle thung mai anin leng ta chuan nu upadang lo loi lu le ma chuan sai ngur te ho leng po an lo ho trak traka sai ngur ber chuan anu le pa thut na tap chak chupanin zampui te hoiro chuan khum ai laman panding zui nala kapa kan pasal tha do ru mate chuan engmon ron ti don bera ani ngat phei chu lo leng khat ve bok si nen ngai lam laman ti thalo jok don alom ati vei khut rawa engdang ni lowe i thian pa zahlir ta ni naw zampui an ron be sei dewani kha bul de uvuta pa ina ti chuan sai ngur chuan a pa chu alom lutuk lo ni in lo hreman mo a huai sen na chu som khom luin ti chuan eng tin ngei lo chana a han ti le bowa kan lo in ron khom ve anga nak thai lama min ron ngai chang le don nia kan ti ta ni kha apai na ti chuan sai ngur chuan ke chu zahliran zampui a hoi tak tak ani ngat chuan han ei na chan tu reng reng ka hre hau lo reilo te a thang chua ati lai chuan lalina chuang kai tur pen thom chu kai trena aron rita tat maya an thu soi lai po sei zom thei ta lo chuan laklo zatin an top san tangot maya ni khon bol upa ho nen ti sang sang an vorkol nu chuan zubel an chhop thabok nen an thom po atha so tham ham ta hle mai le lalpa la in zampuin leng nei thu reng reng a soi chuak ta lo Tlangpela le zalira za cheu te ho chuan ko chua lungdo lama chuan te chuakin eng borok po palai ten ron hon sela zahlir chulungai lo tur le atul danang zela ma an thlop tur thu chuan hril sap sapa chutia moi tok takan ti nu chuan za chewa chuan ti teu kan palai te pon ron ho nai tong kho chung lami pan te ang u ti le tho thur chu rual zata Tlangpela la chula thureng chung chuan palain lo ho le kanu le zahlir nu ba ka pasal tha no lian po lo dong sang tura ka cha kha vai bel beng khat tal han zu zo le ila mole alo ti vetlat mai boxi zahlir ril ru la chu boi vengang mai lalfanu meu ri man ni bok nen lo chamta se tan khoi na tura van tur zia thleng na ngai tu lo thei si lo kong le lama chuan zampui thu hril te ka hre rengin arem ve mial ma na a han ti le vei thul alainat omlet ling khop mai chutia aril rubuai tur chu thian te hian hre thiama wa har puyan ni renga vai bel beng khatan zo trep ti chuan an kot chu lama tang chuan an ma ni lam hoya local thoman theta tlat mai le mei cheran chit dan atang chuan mel ma chuan ni thein an hrelo thunga
meicher panga vel ron in zui dia dia chungun takin an lo thlir renga ngochung zona chuan pil diakin an lo lan le ma chuan an man ruan en fim khur min lung phun phena chuan an bir fel ta thape kot chuan ron hnai ta ka chuan an tong pon tha chiang theita a khoi khulal fa pa mo chu ho te ne nan lo kalani mel kot chuan ron thlen chuan thut na rem sang sangin vaibel an pakpar chuai chuaya a thian ten an endana chuan an lal fa pa ni om takpo chuan rin hriat thei mai boka thlamang lai ni wange ro chuan a hmel tak chuan chian thei lo thunga khati chin kha lo ni le ta ole hei ka soilok du chu kain her ve pal zau maya thon thuri ko tur thut vel te har sa thina tin mai khan lek te po hi har sa fu thina ni chuwang chuan kan thon thu kal lai pahnih hi rualin ni khata chuan kan post ri lawanga zanina pasal tha thon thu kan posa naktu zan ero chuan love story kha kan post vele thung mai don nia rero ani lo be sei taila